Mizoram chak lakna kawngpui Kawnpui leh Khamrang inkar kawng chhe thawm that hnathawh mek chu PWD Minister Pu Vanlalhlana'n vawiinah a tlawh a, kawng siam nan cheng nuaih 25 ruahman a nih thu leh February ni 15 a siam zawh tum a nih thu a sawi. PWD Minister Pu Vanlalhlana chuan Kawnpui atanga Khamrang inkar kawng thawm that hna chu a tum hnih nan tun thla ni 20 atang khan thawh tan leh a nih thu a sawi a, tun tumah hian kawng siam nan cheng nuaih 25 an ruahman thu te February ni 15 a siam zawh tum a nih thu te a sawi a, sum ruahman sa hian a daih hmel loh avangin sorkarah dil belh leh mek a ni a ti. Vairengte atanga Sairang inkar National Highway 6 chu NHID sel kut a awm a nih thu PWD Minister chuan a sawi a, hetih lai hian eng emaw hna laklawh avangin Mizoram sorkar chuan mipui mamawhna hriain a enkawl lailawk ta tih te an enkawl hnu hian a thawkhat nan nikum khan Cheng nuai 75 sengin kawng thawm that hna an lo thawk tawh a, nikum December ni 25 ah NHID cell kuta awm leh tura ruahman a nih laiin NHID cell te hian an lak tak si loh avangin Mizoram sorkar chuan state pawisa a remchang ang ang pawt khawmin an enkawl leh ta rih tih a sawi. PWD Minister Pu Hlana chuan sorkarin mipui harsatna hria a Mizoram PWD enkawl ni miah lova mawhphurhna an lak te chu mipui leh lirthei neitute pawhin hriatpui se an duh thu sawi a, nitina kan mamawh kan phurh luhna kawng hi mipui ten kan dim thiam a tul tak zet a ti a, a ti chhetu ni lova dimdawi taka enkawltu ni theuh tura mipui an beisei thu a sawi bawk a ni. PWD Minister Pu Vanlalhlana'n vawiin khan Kawnpui leh Khamrang inkar kawngpui siam mek a tlawh a, PWD chu an enkawl ni loah pawh mawhphurhna an la tih mipui leh lirthei neituten hriatthiampui se a duh tih a sawi. Kawngpui siam mek a tlawhnaah hian PWD Minister chuan Mizoram ei leh bar lak luhna kawngpui pawimawh ber Vairengte leh Sairang inkar kawngpui chu NHIDCL kut a awm a ni a, eng emaw hna laklawhna avangin Mizoram sorkar chuan mipui mamawhna hriain a enkawl lailawk a. Mizoram sorkarin a enkawl hnu hian a thawhkhat nan he kawngpui thawm that nan nikum khan cheng nuai 75 sen a ni a. Nikum vek December thla khan kawngpui hi NHIDCL kuta awm leh tura ruahman a nih laiin NHIDCL hian an lak theih tak loh avangin Mizoram sorkar chuan state pawisa a remchang ang ang pawt khawmin vawiin thleng hian mipuite mamawhna hriain a enkawl chhunzawm leh rih tih a sawi. Pu Vanlalhlana chuan National Highway 6 thawm that mek hi thawh tan ni atanga hna thawh tan niin February ni 15 a zawh hman tum a nih thu a sawi a. Tun tumah hian kawngpui thawm that nan cheng nuai 25 ruahman a ni a, sum ruahman sa hian a daih hmel loh avangin sorkarah dil belh mek a ni a, ngawrh taka siam mek a nih thu a sawi. Sorkar chuan mipuite harsatna a hria a, chumi chhuak zangkhai tur chuan Mizoram PWD kawng enkawl ni loah pawh mawhphurhna an la tih sawiin PWD Minister chuan hetiang hi thil awm dan a nih avangin mipui leh lirthei neitute pawhin sorkar thahnem ngaihna chu hriatthiampui thin se an duh thu a sawi a. Nitina an mamawh an phurh luhna kawng chu mipuiten an dim thiam a tul takzet a, a tichhetu ni lova dimdawi taka enkawltu an nih theuh a beisei thu a sawi.